Tun tumah hian Upa Nohranga Cheural khua kan kawmna kan ngaithla dawn a. Ani hian Phawngpui tlang Lasi nula a zawl a. Lasi nula nen hian kum tam tak an inzawl hnuah loh theih lohna avangin an inthen a ngai a. Mittui tla zawih zawih chungin an inthen ta a ni. He a lasi tawn chungchang hi an khaw mite leh an khaw chheh vela mite pawn an hriatpui a, tin a nupui ngei pawhin a hriatpui a, an thik chang te pawh a nei thin a ni. Tuna kan inkawm lai hian an nu pawh a bulah hian a awm reng a, a sawi hmaih te pawh a lo hrilh hre zawk nghe nghe a ni. Aw, a pu no hrang ang maw? Aw, Eh, min kawm a chak awm khawp mai a. I chanchin te kan lo hre thawi thuak thuak a. Aw, lasi chungchang te, lasi nen te pawh khan i inbel bul hle niin ka hria a. Aw. Khan kha tlangkam atangin ka lo hria a, mi sawi atangin. Aw. An kawm che kha chak em. Aw. Hemi chungchang hi maw? Aw. A tir khan Pu Ruatkima kan tia Lawngtlai a officer an maw? Ka ziak anga a ti a, a ngaw teh Pu Ruatkim ziak lo mai rawh. Tunah chuan ringtu ka ni tawh sia a va rem teuh lo ve ka tia maw? Mahse a nia a tha sim le i a thawnthu he sei sia ziak la ka ti riau si a tia. A ngaw teh ti lo phawt ang ka tia. Pu Kap chhung a zirtirtu bawk khan Papui chanchin hi cheural an sawi nasa khawp mai a. I eng pawh ni sela min hrilh la ka lo ziak dawn mi le tia. A ngaw teh hetiang kha a rem lutuk tawh lo tlat a ka tia maw? Keimah hian hrehna deuh hlek ka nei a. Amaherawhchu chu hmanniah khan Kha tih laia ka thil tih laia hretu khan a ti kan kawm vel hretu khan Pu Thantluang a nia maw tun pawh la dam a chu chuan a i a engpawh se pu no inkawm tir rawh a chhan chu i thih tawh hnu pawn hei kum te lo tam ve ta a i thih tawh hnu te pawhin i tu leh fa ho hriat atan pawh Kan pu kha chutiang mi chu ni tih tur kha tha lawm le tia. Aw. A ka rilru a danglam ve deuh ta nge ni a dik mai a kan tia maw? Umm e. Chuan Puni Liana kha tia a rawn be ei tu che kha maw? Aw. Kha kha zirtir tu ania. Umm. Kha khan a kun lo em pawn sela ka lo hrilh anga Pu Rama hi inkawm teuh a tia. Umm. A nia tha reng mai ka tia maw? Aw. Chuan hemi thawnthu hi i engtin nge niang? Aw. A bul atang hian. A bul atangin a tir te atanga i i thil han tawn chhoh dan kha hriat kha chak awm dawn a maw? Aw. A khan sawi anga maw? Aw. Chuan i ka sawi zo hman lo ni chuan maw? Aw. Ni dang a zawm leh tur chu pawn ti ila pawi ang em? E pawi lo ve. A tha hlei hlei aw. Aw aw. A thei a thui thei ang ber kha in in kawp dan leh i han tawn dan vel kha ngaihthlak kha chak awm lai ber kha ni dawn a. Aw. Um. Chuan chuan cheural khua kha i ni reng em? Aw ni e ni e. Cheural khua ka nia maw? Aw. Ani in khua kha ka tun hma kan han hriat dan chuan Aw. Tialpari puk tih te kha awm a. Tialpari kha in khawlal chhiahmung Aw, Chhiahmung fanu niin ka hria a, Cheural Lal. Aw, Cheural Lal Chhiahmung fanu a nia maw? Aw. Chuan Vawmbukah pasal an neih tir ta maw? Aw, sak miang tlema mi phut khat deuh khan neih tir tlat niin khan ka hria. Aw, an neih tir a. An tum a. Chu chu mi phut phat deuh khan nih vang khan a duh hlawl lo va. Aw. A rukin lo tlan che ta a. Aw. Chuan Tialpari pukah khan an tihah khian Tialpari kha a riak ta an tia maw? A kaw thuk a kaw tawp lam deuh a riah vang khan a pasal khan a um a, khimi a tial par puk ah ve tho a riak a, mahse ni chu a kaw tir ah a riak a, an nu kha a puk thuk ah a riak sia, hmu ta lo an tia maw? An inhmu teuh awm hle mai a. Upa te sawi a nia. Sakeiin Sakeiin a hruai tih ang deuh te kha a awmpui tih ang deuh te kha awm in ka hria maw? Awm a aw. Kha kha chu hun rei tawh deuh kan pi pu te inah an lo tawng kha nia maw? Kha tiang vel kha nia hun rei tawh deuh nia. A dik tun thleng khian Tialpari pu kan tia maw? Ngaih ven em em mai a. Chutiang vel chu ni. A hnua pasal a neih pawh khan fapa neih pawh khan Sakeia khan sangat khan ka hria maw? A fapa Sakeiin a awmpui kha chawiin. Aw khatiang kha nia. Aw. A a dik lutuk kha kha inhriat kha dik vek e. E a ngaihnawm a lawmawm e. Chevral khua piang hi ka nia. Aw. Ka pian kum hi maw? Aw. Changkhat zakua 50 pakua khan ka piang a maw? Umm. Chuan nupui hi 10 zakua 70 pakua khan ka nei a maw? Aw. Chuan hetia thian khan neih hi 10 zakua 93 chho vel khan nin ka hria maw? Aw. A chiang em aw ka tia ka ngaihtuah kei pawh chuan. Umm. Ni mai in hriatna ka nei a maw? Aw. Chuan a tir lamah chuan i tikhan thawm hi rawn nei thin a. Hei Aw. len deng mi ka nia maw? Kut Aw. hnathawk ka nia. Umm. Len kan deng hi i khatia chuti lai chuan a min kawm a ni thian ka nei tih pawh ka la hre chuang lo va. Aw. Len kan deng thin kha a thil rim danglam tak hi kan hria a. Umm. Ami kan hriat rei lo te ah khan chuan sangha kha ka man them em zel a. Umm. Ka te bawng khat tlat hian ka man a ka duh tawk mai zel a maw. Ngawlo tunah i sawi kha eng khat mawi tih kha? E te bawng kan tia maw? Hei sangha bawm sangha paina bawm hi nia maw? Ta bawng kan tia maw? Chumi khat tlat chuan khan man thin a. Chuan khatia kha rim khan hre thin a kha tin tawng phun ser ser ri hi ka hre chiah mai ka bulah hian. Mahse a tawng tak kha chu ka hre pawh letuk lo maw? Tikhan engmah chen kha chu min zui a ni tiang aw. Ka bulah khan awm thin hian ka hria a. Mahse kan len pawh miah lo. Kan len pawh miah lo va. Chuan vawi khat chu thlawhhma kan nei a maw? Thlawhhma kan nei a, chumi thlawhhma kan nei ah chuan tlai lamah hei Pu Cheu hluna kan tia tun chuan an pahnih an boral ta maw? Kan lo thenawm te khan nia. Tlai lamah hian kan hnathawh ban hun kan inbual thin a. Chu chu inbual tur kan kal kha hei rawp phel hian tui kan dawh maw? Kan inbual tur a kha. Ni ai pi Pu Cheu hluna thiannu han inbual kha thisen khan rawn luang thla pawp pawp mai ni. Chuan a tak kha thisen hlir khan a khat a maw? Chu chu a va mak ve va mak ve kha kan tia kei pawh chuan ka la chiang chuang lo va. Tichuan e khai a thi loh an tia a nal lup mai a han khawih hian maw? Chuan khimi luipui ah khian a thlang lawk hian luipui ka awm a tah chuan inzawk inbual tha rawh kan tia an chhuk thla ta maw? Tikhan mak kha kan ti khawp mai chuan a rei lo rei vak lo darkar chanve hnu awm kha chuan lo tha leh mai ta a. Chuan tikhan khan awm a vawi khat chu luite ka zawh maw? Luite ka zawh a luite kan zawh kha hei luite luang hian engtin nge ar intia tih la i hrethiam em? Aw hrethiam e ar intia. Ar intia vel awm lungpui hi awm a maw? A bulah khan tui kha luang a. Khami lung pawh kha ngal rek chen vel hian i a va phim tel a maw? Khan a luang thla ta a. Chu chu chumi lungpui chhungah chuan sa awm sela insual pawp pawp sela. Thisen rawn chhuak nuai nuai ang khan ka hmu ta a ni. A va mak ve aw. Aw chuan e he lungpui chu a kuang a kuang a a chhung hian engmaw ramsa an awm anga an insual nih dawn hi ka ti a maw? Chuan ka ding reng mai a. Chuan kan en leh thin a, a ri dawt dawt a chhungah khan. Chuan tui kha thi khan rawn chhuak nguai nguai mai a. A tui luang zawng zawng te a thi vek kha nia. Tha kha hmawlh ka sat a, banrek tia vel tur hi. Chu chu hmawlh ka sat a, ka hawlh a, lung kha kaw ngei kaw lo ti khan maw? Vel chhuak vek a. Tlai lam tlai tawh tak hi nia maw? Enge ni tlak hnaih tawh lam hi nia. Ka awmna kha a ngaw dur ve bawk sia. Tah chuan ka ding reng ka hawlh thin a, lung kha kaw bawk si lo maw? Tikhan awm a, a rawn thawm kha awm leh zel a. Tah chuan nula aw a lo chhuak ta a ni. Haw tawh rawh, ka fiam che nih kha. I hlau nge hlau lo ka ti ka fiam che nih kha a rawn ti a maw? Chuan aw a ni maw ka ti a. Kan hawi a, mahse amah chu a hmel ka la hmu miah lo. Aw kha ni mai a maw, hmeichhe aw ni tih chu ka hria a. Tikhan haw tawh rawh i thim dawn lawm kha ka fiah che nih kha, i hlau nge hlau lo ka ti a, a ti a. A ni tak chu a mi fiamna mai mai lo nia ka ti a. Ka hawng chho ta a, tah chuan kan nu khan engah chuti em em chu i tlai a a ti a. Nia mawle a, ka ti ka sawi duh chuang lo maw? Tikhan chuta tang chuan kha nu ko hriat ngei mai kha a rawn kal thin ta a. Chuan kan inkawm han ti mai ta ila a hmel kha ti lang ta a, par lian ni a ti a maw? Chuan a thianah hian duhawm i a awm a maw? Amarawh chu a thian hi chu nakin pawha Sawi zel tur a hriat tur chu duhawm i kha ka chungah khan engmah a ti ve lo, a tha ve lo hrim hrim. Ni par lian ni chiah khan min ngaih ven a maw? Ti khan awm ta a. Chuan chu nu chuan a hei hun rei tawh tak khan ka lo zui che a mahse nang chuan min hre lo va. Ka zui ka zui che a. Len ni den lai te pawh khan i bulah ka awm reng a tia maw? Ta a. Chuan a ni tak chu mawle ka ti a. A hmel hi tha khawp mai a maw? Saluar hi a ha a, saluar var hi a ha a maw? A khup thleng vel tur hian. A khup ai chuan a chhing deuh mah. Ka lam nga tikhan min lo en rawh aw a ti a. Awle ka lo en dawn che nia ka ti a. Han lam ta a, hei vainu lam ang hian vir pep pep mai a maw? A a hmel hi tha em em mai a. Chuan tikhan a lam a sa kha khatia hetia a kut han vei zawng hian maw a kutah hian i hrui in hlin sela chuan kha hrui kha sanghawngah vin thlung sela maw rawn hnuk chhuak ni sela chuti awm tak chuan a vei zawng hian sa khan rawn kal dup dup mai a. Chuan a lehlam khan te an vei leh a, chuti bawk chuan rawn kal a. A tak ram pawh ka hmu ngai loh khan tam em em ringawt mai ni. Ka nuih a za hei duh em hei duh em tih a duh lo duh lo ka ti zel a maw. Chuan khata hei ka duh e ka tih kha chu a tual lo hrim hrim a. Tikhan min pe ta mai a. Tichuan tikhan min kan inkawm fo ta a. Aw rawh a pek dan che kha engtin nge a pek dan che? Min pek dan maw? Aw a neih ila i han neih. Ngaw rawh aw khatia min pek dan kha maw? Aw. Tihian sawi ta ila. Hei hi duh em hei hi duh em a ti a. Aw. Aw kha kha ka duh ka tih chuan. I hetia tlai lama in ka haw hi chuti lai chuan maw ka sawi hmasa zawk lawk ang aw. Aw aw aw. Chuti lai chuan ka chhungte ka be ngai lo va, ka chhungten a a ni hian tia maw. Kha nu ringawt tak han rilru ka dah. I ka lung hi leng em em ringawt mai a. Chuan tak bual inbualna chang pawh ka hre lo va. Tikhan ka awm a. Chuan i hei kan khuaah hian kha nu hmel ang hmel paw tur kha ka suang tuan hian ka dap thin a khawlai ka leh ka vak a maw. Lungawina ka hmu zo lo a ni. A awm hle. Lungawina kha ka hmu lo va, ka lung hi leng em em mai a. Chuan Khawi nge parin awm ka ti a, i darah phawngpui si darah a ti a. A a ni tak chu ti. Phawngpui chu hria em? Hria e a, in chak lawk a nih kha. In aw aw kan chak lawk a. Aw kha kha nia. A ni tak chu ka ti a. Khatia ka lungleng leh tukha chempui leh pepui ka la, ka kal leh mai zel a maw? Chawlhni te pawh hi ka inkhawm ngai lo va. Phawngpuiah hlir hian ka khawsa a. Khatia ka kal tawh chuan ani pawh khan a hre em em mai a. Tin, a awmna chin kha a rawn hnai a ni tih hi ka hre em em mai a. Kha hmahnia ka sawi thuak a maw? Thenkhat chuan thil rim tui tak an ti a. Kei chuan rim tui tak chu ka ti lem lo, rim danglam Ka ti a maw? Mihring rim ang hi ni ve lo in a rawn kal tur hi ka hre thei vek. A rawn kal dawn ni tih hi keimah hian hriatna awm a maw? Tichuan vawikhat chu Lendeng ka kal leh a maw? Lendeng kha kan eizawnna kha ni miau sia. Kut hnathawh te pawh hi thlawhhma siam mi ka ni a, mahse khati hun lai khan chuan ka chhungte pawh khan. Enge min phut lo ti mai ila. Ka thawk tur khan min ti em em lo nge ni ka hre lo maw? Chutiang chuan enge ni thawk ve se tihna pawh khan nei lem lo a. Chuan Lendeng ka kal alawm le Pu Thangpia an tia maw? Reural hian tun pawh la dam a. Chu nen chuan kan kal a, tui kha lian lutuk a, khawcheng hlum kha nia maw? Lui kan han thleng kha lung te kha ri bawp bawp mai a, khan a rawn let thla maw? Kha tih lai khan keimah khan hlauh loh thlamuanna lian tak kha ka nei a, kha thian ka nei tawh vang khan maw? Chu tui chu ka dai ang ka tia, Pu Thangtian e kei chu ka dai ngawm lo zawk la ka let dawn, hei ka fapa hmingah hian Ramsangpa min tia maw? Lalramsang a nia maw? Ramsangpa min tia. Dai suk i thi mai ang, engti mahin i dai chi a ni lo i a ti a. Mahse keimah khan engtin nge hlauh lohna kha ka nei lian em em mai a, chuan tui chu khan dai ringawt mai ni. Min len ta lawm le, min len a kawi hnih vel min len thla a. Tah chuan ka len bah te kha, ka kokia len bah te kha tla ta vek a maw? Chuan saruak hlak mai hian ka thawmhnaw kha hlip thla vek a tui lian khan. Mahse chutih lai chuan tui kha ka lem lo hrim hrim. Tui lem miah lo khan i min rawn chawi chhuak nawlh a lehlam vau min dah hian ka hria maw? Tikhan amah tho khan in ka hria a, min pui a, chuan ka chhuak ta a. Chu chu ka thian a kha, ka thian a kha a lo tlan haw daih a. Ka chhungte bul khan kan la chhang che sia maw, kan la nang nawi sia. Ka chhungte bul khan e an pa tuiah boral tlat mai chhuah chi rual ni lo thi lo ngaihnawm lo va. A chhungte hrilh kan hre hle mai. A ti a maw? Aw. A chhungte hrilh ka hreh hle mai a ti a. Chu chu khatia a thenawm pa lo hrilh lo hrilh lai khan. Lo hrilh lo hrilh lai khan. Aw. Ka va ka va kal ta ni. Kan nu khan i mi thlam rawp ah khan enge tuel chhiat te hi lo awm a maw? Tarpen pawh ka nei tawh tak loh chuan tuel chhiat te ka veng a ka va kal ta a. An thenawm pa in an awm lai chuan a lo chhuak a. E Noah khi niam le a tia ni e ka tia. A vawnah tuiah chhuah chin lo a thlai ni lo maw a tia. Nangmah ngei ni maw a tia ni e ka tia. A thla khan thlarau khan min ngai tlat mai ni chu. Min en dan kha a chiang lo lutuk maw? Chuti vel bawr chu ni a. A mak ngei mai a. Aw. Chuan kal ta a ka chhung te chuan lo la hrilh hman lo maw? Tah chuan tikhan awm kan ni ta a. Chuan chu nu chuan tikhan min kawm a vawi khat chu. I kha hei mahse chulai chu ka sawi ngah mi te huat thu aniang em aw ka tia maw mahse a nih phung a ni tlat sia saza hi Burma nu Burma pa a tia sakhi nula tlangval a tia maw chu tawngkam tak mai chu kan unaute Burma lam hian hriat hre ta sen an ngaihdan ni lo ngem tih lai chu ka hlau hman nia phei chuan ka tung ten ti zawng khan chuan sawi chu nula tlangval tin sawi mai rawh an ti a a min hrilh a nih dan a sawi dan ni tlat lawm le ka ti a ani chuan a sawi tu la si kha ani miau si a kha kha an miau si a aw ti ngaihna awm lo lawm tiraw aw chu chuan khale I hei Burma pa ka pe chia naktukah tho la va la la amarawh chu i kei chuan ka awmpui reng thei lovang cheng a i va kal nal na i va la dawn nia a ti a ami a thang a lo awn a hei silai ka hmang lo maw khatia i ka thian ka neih hnu khan thangkam hi ka chak em em mai a ringawt mai na tikhan thang kha ka kam a tikhan saza chal chu lo awk ta lawm le chal khawp mai a chu chu pawrawh le min tia parlian chuan parlian ti nge kei te lul hian ka pate sia inchi nga leh fit nga leh inchi li chauh ka nia kei hian ti nge puak thei ang le ka te pawrawh pawh mai rawh a ti a. I tih tlat chuan ka pawm mai ang chu ka ti a. A len tehlul nen chuan a rawn khawih a, ka dar hi a rawn bat ta a ni. A chak hemi a ke eng a ke hma la a ke pahnih kha hma lamah hian tin ka thlak thla a maw? Ka kalpui ta a, a rit miah lo nih chu. E, chakna te pawh an pe thei zel che nia nga? Aw, chu chu a ni a ni ngei tur a ni. Ka sawi zel ang maw? Chuan khatia kan kal kha a a hei a tai bawr te chu leiah khan a hnuk thluah thluah mai a maw? A chhopui ta kawng chho khan kawngpui an thleng dawn a tah chuan pari khan kha kalsan dawn che tah khan dah rawh i put i phur thei lovang a ti a. Chuan a ti chiah chu ka tliak sawm vek dawn tla tluk mai kawng bul khan ka dah ta maw? PRPF road hi nia a. Chumi chhak lawk chuan ka dah a. Chuan sumo ka chang ta a. Pah chungah kan tia driver tun pawn la dam a maw? Chu chu a rawn tlan ka nghak teh ang ka tia ka nghak a. Sai service a nia. A pah chung tak hian khi saza ka dah a, min phurh sak lawk mai teh ka tia. Aw le tia. Chuan pahnih va kal ru an tia. Va kal a. E e e! Keini pahnih tana tih ngei awm lo hrim hrim. Lo kal bel ru, pali vel lo kal bel ru an ti a. Chuan pali chuan va kal paruk khan an lo sik zawn ta ni. E pali ah khan tiat khan lo dawng a maw? Le, a va mak Chu chu, aw chu chu e pa chungah khan ka u a ti ei ka ti a. Hei hi ta mai khian thang i kam awm si lo engtin nge awm dan a ti a. A fing reuh riau mai a. Aw a khawi nge i kam na a ti a. Ka kam na chu sawtah phangpui bulah ka ti a. Engah tah hian a lo awm si dan a ti a. A lo awm mai keimahin ka lo pua ka dah a nih kha ka ti a. Paruk zawn kha pain mahna pua tih kha chu min en thin a, ka palian vak vak ti lo va. A, ka ui chiang lo ni, thil awm hi chu awm a ni a ti a. An ringhlel tawh sa deuh che em chutih lai chuan, chumi hma chuan? Ai, hma chuan ringhlel lo ve, a la hre lo maw? A bul tan chauh mai kha nia. Chuan, khatia min han ti kha ka tawng duh miah lo maw? Engmah ka sawi duh lo va. Hei, chutia khatia la sin min kawm lai khan a mak em em lai chu. Ka tawng hi tlem em em mai a, tawng tam hi ka ti lo tawp mai ni. E, a ni maw? Aw, ngawi renga awm chi kha ka nia. Tikhan ka awm a, ka chhungte ka thian min biak min biak pawn ka be ngai lo maw? Thang vak ngai lo va. Ka che zia hian an hre mai a. Chutiang chuan ka awm khawsa a. Chuan tikhan phur ta a. Vawi khat chu thangmual kan tia maw? Tah chuan thlawhhma kan nei a. Aw thlawhhma kan nei ka tih khan mi thlawhhma kan insiam. An thaw thei tawh lo i an dam lo an tho thei lo maw? Chu lai thla in kan nu leh ka fanu hian va tho ta ni. Aw an mark ang kha. Aw an mark ang kha ni tawh a. Chumi an va thlawh chu tikhan ka nu chu ka riahpui a. Tah chuan Parlian ni chu a lo kal a. Theih tawp mai hetia rawn kal hian maw? Min rawn kuh a, kan inkuh a ten kan let tawp tawp mai a. Tak te a nia thin a. Parlian tawk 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 rawh se ka tia. Khatiang te kan nu chuan a hrethiam vek a maw? I a lo ni thang tawh em mai a. A nei a. Tikhan kan infiam thin a. Chuan Chu chuan kha va kal la, Sakhila te ka pe che a, chuan va la rawh a ti a. Aw le ka ti a, zing ka tho kha. Sakhi ka thang aw ka va la lawk nga lo kan riak bawk sia. Thangmual kan tih chu KM thum KM li vel a hla nia maw a hla khawp mai a. Tah chuan ka zing fek zing tak ka lo tho kha fe kal hmasa ber Pu Thantluanga tuna inkawm tir rawh ti pa hi maw ka tawk ta a ni ka tawk a e khai enge Ramtang pa engah zing zing i lo haw a ti a a ka thang sakhi aw ka ka va lal kawng ka tia lawm le ka tia i hmu tawh mi a tia hmu lo ve mahse ka hria lawm ka tia Chuan a hawi let a min en vawng vawng mai a chuan min kal pel ta mai a, kan sul kan kal pel ta a. Chuan in ka thleng kha ka chau tawh deuh bawk sia. I thenawm te pahnih kha Sangnawla leh Hniangthanga va kal ta ula ka thangin a pathumna khan a lo awk a sakhi a la nung a, in va tum ang a. Chuan in lo phur nal nal ang a hmanhmawh deuhin ka in ka tan sawk sawk a lo lama kal leh ka ngai a ka ti a maw? Aw lian tia an hre thang em mai a tawh a, ka tir zel khan nih vangin an va kal a, ka sawi ang thlap chuan lo la nung an va vaw hlum a, an lo keng ta a. Ka sawk sawk a lo lamah chuan kal thla leh ta a. Pu Thantluanga nen chuan ka intawk leh kher ta a ni. E, a zingah khan i sawi a, a tak tak ni ka ring lo kha i rawn khai theuh mai a va mak e, i chiang lo ni nang hi a ti a, an chuang lo maw? Tikhan khat atang khan chuan mi khan min sawi duh ta hle mai ni. Chuan enge thil hriat diak na te hi ka nei a maw? Khatiang te khan a lo mak zia chu ka peng lawk ang a maw? Hei Kristian kan ni kan tih hian Kristian kan nih chu hmu lo ringtu te kan ni a. Lasi hi chu a chawp chilh a malsawmna thleng nghal zel a nia. Mak deuh lai hi a awm a. Chuan tikhan sakhi hi sakhi hi 64 min pe maw? Saza hi 32, sanghal 7. Chu chu ka ti thung a. Chuan tikhan awm ta a thlawhhma chu kan nei vawikhat kan nei ta lawm le. Thlawhhma kan neih kha tun hma a mi ina an neih ngam ngai loh an neih an nei piang te an thi zel an tihna loh kha nia maw? Hei tui va mit awm an ti a, an nei ngam lo hrim hrim a, chu chu ka thlang ta lawm le. Ka thlang a, I nei tak tak ngem tak tak ang ka tia. I va tak tak maw va va tak tak ang ka tia. Ani chuan i chhak vel bawr khi a tha sia va lo na rei tawh se kan thlang ve dawn thlang ro ka tia. Chuan kan kan kal ta lawm. A tih va mit tak mai chu hmu kha ka duh awm maw. I upa deuh mai pawro chunga zirtirtu pension kha ka hruai ta a hrechiang ani khan maw. Kal rawh le min hrilh rawh le khawi lai nge a va mi ei tui va mit lai tak chu ka ti a. Chuan kan kal thla ta a. Kha le helai ah khitah khan khi thlen hma deuh hlek hlam ni awm bawr atang khan va kal la khi khi nih khi a ti a. A bin ta ni ni chu. Chuan ka va kal a. Ka kut te ka sil bawrh bawrh ka hmai te ka phia heta awm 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 ni chuan ka vat vek dawn a chhuak reuh ka ti a maw tikhan ka in sil bawrh bawrh a min chhuahsan ru ka vat vek dawn a i ka hrilh chu ni chu ka ti a chuan ka vat ta ni aw an vat ta a kei khan chuan engmah thawm kha ka hre chuang lo va. I Pu Rochunga thiannu leh nupa tak ve ve Pu Hrekama thiannu Biaklian hi an inlawm a, kan chhak chu ka chhak chu an nei ve ta maw? A i kan hla vak lo va, ka lo kha a zau ang maw? Mi chhak deuh lawk chu an nei ve a. An lo feh kha keini kha kan feh tha vak si lo va. I inthlamah puan sen leh puan hring inzar eh tlangban in bat a, kan va kal ah bo daih zel sia, inthlamah an nui uar uar mai an ti a. Chuan in kal emaw kan ti a, kan va kal chu in awm si inthlan inthlam kha inkhar thap si an ti a. Aw ni tak chu mawle ka ti a. Chhuak ru ka tih khan chhuak lo an la awm tihna ni maw ka ti a. Lo vah dawn a ka va kal lai a awm in awm nih chuan chhuak ru kha ka ti reng sia engah nge tian awm aw ka ti a. Ka va riak teh ang ka va kal ang a ka va hau hlam nge ka ti a. Chuan kan nu khan ka kal ve ang e hmeichhe kalna chin lo kal lovang ka kal ta a. Chuan thlam tlai tlan kha ka hawng a kawngkhar kha ka hawng a maw. Chuan tlai lam ni tlak tlem a thim rih lo. Pa fe hmel hei ai pawh la hma deuh sia hian chu tui i va mitah chuan ka va kal ta a. A hei ka rawn kal a zanah kan kawm hlam ang lo kal rawh u, kan inkawm ang ka ti a. Ka hrilh ta hlam a ni. Chuan ka va hrilh ta hlam a, ka mu zal a, ka chhing der der dawn, ka lo muhil tep mai a, pa chuan rawn kal ta a ni. Upa kha nia. Pitar leh pawtar tar ki ring tak tak an An pa chuan hei a hren ta reng kan ti maw? Biak te kha a kaih a maw? An nu khan kuak hi a zo chu a, tuibur kuak kha an rawn kal a, pa te nge ni an ti a. Lo vah dawn khan ka hrilh tawh vek chu a, bengchheng su aw awmin awm ni chuan chhuak ru ka ti a. An duh lova, in bengchheng thin a, thenawm khawveng an sawi luai luai chu a, chuvang chhuak rawh u. Hetah awm tawh suh ka ti a. A pate min rawn hrethiam rawh eng pawh ni sela. A tir berah chuan lungkaw e hetah eng lovah lungkawtah kan awm a. Chuan lungkawt atang Senhri muar mualah kan lo sawn a. Senhri atang hetah hian kan lo awm a. Kan tar lutuk tawh kan insawn thei tawh lova. Kan insawn thei tawh lo eng pawh se min hrethiam rawh. Lungkawt ka ti kha maw? Aw. Haw rawh ka let leh lawk ang aw. Umm khalai kha ni e. Lungkawt ka tih lai kha a chiang kuang lo em mai. Aw. Nge hei Vanlaiphai ramah enge khi khi enge hmun ti chu aw ka theihnghilh lawk chu a. Khawi van eng Vanlaiphai nge kha? Es Vanlaiphai. E. Ni bul a awm khi nia maw? Aw. I ta awm khi kan ni an tia. E pang tawh kham an ti mawle. Aw. Pang tawh kham an tia maw? Um. Chu ta awm chu kan nia. Chu ta tang chuan Senhri mual kan lawng sawn a. Senhri atang heta awm hi kan nia tia. Um. Senhri mual chu khawi lai nge le? E kan ramah tho hian nia maw? E aw le aw. Kan ramah tho hian nia. Um. Senhri mual tih bik hi kan nei a. Um. Ram chhengchhe ve tak hi nia maw? Aw. Chu chu a ti ta a. A eng pawh ni sela chhuak rawh u. Ei in bengchheng thin a, a thenawm khawveng an sawi luai luai a zahthlak lutuk ka ti tlat a. A pa te min hrethiam rawh, kan bengchheng tawh miah lo vang, thawm pawh kan nei tawh lo vang, min ngaidam rawh an ti a. Chuan vawi khat pawh bengchheng tawh suh aw ka ti a, aw an ti a. Chuan ka haw san ta a, chu chu khata bengchheng thin tih kan thenawm lawk lo nei ho kha ka hrilh ta alawm le nu pakhat kha. A ka va kal ka hau hlam an bengchheng miah tawh lovang ka ti a. E Ramsang pa chu ramhuai pawh a hau vek thei an ti a maw? A min hmuh dan kha mak tulh tulh ta mai ni. Aw tikhan tikhan englo ta a keimah khan ka awm a nitin mai hian khaw chhung an ka awm lo hrim hrim a lungleng kha tiah lasi ngaia vak vak kha ka ni ringawt a maw emaw Puram kan pen duh lawk lai a chu lasi ngaih chu a na em a maw a hmel tha lutuk a Lasi ngaih chu a mak lutuk. An hmelthat piah lamah zun an nei nasa hle tihna a ni a. Chu chu ni ta sila maw? Kan lo zawt lei lawk lawk ang che nga aw. Khatia lungleng taka i han vak i han vak khan i han vai han vah khan i duh hun hunah khan an rawn inlar bik si lo em ni? Lar bik nang, lar lo. Ni maw? I tih tur tam tak an nei ve a, biang then te an nei ve a maw? Helai kan i kan chheh vel an awm loh lai te hun tam tak awm ve a. Chu chu Parlian nen pawh kan hau fo maw? Kei in lungleng tak ka zawng ka zawng chu a, in awm si lova te aw kan hman bik lo lawm. Ramvil hi kan ngah ve lutuk a, tah te chuan kal ve ngai a ti. Tikhan bia tikhan chu ka hahdam ve mai thin a maw? Ani leh ngarawh zawh kan chu zeuh zeuh chang che awm dawn a, hriat chak deuh deuh ka nei si kan kal pel ang tih ka hlau thin. In chanchin vel hi kha khaw chhungah te pawh khan an hria, i zep viau lo te pawn a lang a, sawi miah suh tih anga engemaw han tih kha an nei lem lo mi? Nei e. Sakhi thing chung lawn ang deuh a han intiam. Aw. Thu han intiam na ang kha. Thleng lo maw? Engtin maw i tih? Ka la sawi thleng lo deuh maw? Awle awle e ka lo nghak hlel deuh ni maw? Aw. Chu chu tikhan sa kha min pat ta zel a. Khan a chu sakhi 60 chuang saza 30 chuang ah khan chuan kar khat ah vawi hnih te pawh a thleng ta mai a maw? Aw. Chu chu Vawi khat chu i kan khawpa hian A mak lutuk a Pu Noa khi. Aw. I Lasi zawl an ni chiang lutuk a awm dan khi. Engkim a hre vek alawm a awm hmun atangin a awmna atangin thil a sawi theih vek a dik vek an ti a. Aw. Kan khawpa engtin nge ka ti ang aw ring leader ve deuh a kan ngaih. Aw. Ka ti ang aw. Khawkhat an awm ve thin hi. Awm ve tlat e. Ka ti a. Chu chuan Pu Seni pa kan ti a maw? Khi nia chuan min zawt vak ta mai ni. Sawi rawh. Eng pawh in se a thawi tham tal in sawi rawh a ti a. A ngawi teh. Pathat. Chutiang engmah awm lo a ti a. A awm alawm le ka hria alawm le sawi rawh a ti a. Chumi Pu That hrin a ka tih pawh chu a la tam a maw tunah hian. Min zawt ngar ngar mai a. Tah chuan thil dang kha chu ka sawi duh em em lo va. Mahse a thian chu ka nei alawm tih chiah kha ka sawi a maw. Chu chu thil mak zia lai ka hrilh ang che nga maw. Chutia ka han sawi i thian chu ka nei lawm khan tih kha. Sakhi kha a awk ta a, ka va lak tir leh hlawm ta a. Ani thang awk lak phei kha chu a tam lutuk maw? E, chu chu lawm le, mak deuh chu. Khatia ka sawi e, a thawi khan sawi hlek ka kha, a ngaihdan kha ni lo ber niang chu. E, ka farnu pasal hi Vanlaldin a awm a maw? Chu chu keini hi UPC kan nia maw? UPC a kawm tawh a. Chu chu Vanlaldin kha a sa pantu leh khatia a englo tu a check te chhum tu kha ni ta ni. Chu chu UPC pass a Pu Chawnthanga te kha thian mikhua a thian te khan lo zin ta a. A thian te nen khan sa check ei kan sawm ta ni. Kan sawm a. Chu chu lawm le. A check kha bo ta tlat mai ni. E, a va mak tu. Van Laldina chu kan ko va. Khoi i thlak lo mai mi. En la hi a bel hi a so pot pot to. A tui pawh a nuai lo a. Ka check awm miah si lo kan ti a. Engah ka thlak lo ka ka sil ka sil ka thlak vek a a sa then te nen ka thlak a. Chuan ka haw san kha nia engah awm lo vang a ti a. Aw ni chuan i suan rawh u a bel kha ka ti a bel khan suan ta a. Bo ta tlat mai ni awm lo a tui kha fim tui so satliah kha ni tawp mai a. Kha kha a khaw hnuah chuan amah bawk khan i tawng tam em a ka laksak chu ni kha tia maw. Pari chuan maw? Aw pari chuan. Khang te kha an thil tih theih dan chu maw i mak deuh lai hi a awm a. Chuan i khatia ka awm chhung khan min kawm chhung khan thil mak leh deuh pakhat chu chumi kha a tira ka sawi thuak tawh a, ka sawi zo lo lawng kha lai kha. Thawmhma chu mi thawmhma thlawh thei lo kan va thlo ta a. Khami kan thlawh a kha voi khat chiah kha an kan ka thiannu leh a fanu khan va thlo ta a. Chem tha tawp tawp a. Mau hnu hi awm dur mai ni. Chuan kan nu khan a va en a e khai engmah awm tawh lo mau ringawt a lang engmah awm lo. Seng tur awm tawh awm lo buh kan nei lo ni mai khi a ti a. Pari khan cheng rawh u, i nu kha rilh la, kal u la. Chuan a hnuaiah khan va kal ang a, mau hnuaiah khan awm vek ang. Cheng rawh u a ti a. Min hrilh a, e khai kan nu kha ka hrilh a. Mau hnuaiah awm teuh mai a ti, seng turin insiam rawh u kan seng hlam ang ka ti a. Kan seng ta a ni. Kan va kal chu mau hnuaiah khan i buh Bu vui pakhat pawh kha a bo lo hrim hrim. A awm vek mai a. Tin za lai kan nei a maw? Tin piah khan. Kha tia thil ka tih reng reng a kha. A malsawmna vek an ti nge ka sawi ang. Hlawhchhamna awm lo ka ti mai ang aw. Ti khan awm a. Kha kha mi khan mak an ti lutuk ta kha nia. Khilai mau hnuaiah khian khi bu an dap a, hei zawng zawng hian la a ni an ti a maw? Kha tiang kha nia. Awle chhuah khatnaah chuan ka ti zawng kha ni phawt sila. Chhuah hnihnaah ngaihnawm tak tak an inkawm dan leh an inthen dan lungchhiat thlak tak mai, lunglen thlak tak mai kan ngaithla leh dawn a ni.